van thengrenga khian message tam tak thon choni towa acha na kan langak me kani message thon choma sakber chu Mars ni sang kan chakwa somsari pani kuma NASA Pioneer 10 space probe Cape Canaveral munatranga aka chuwa khan nia bom chunga chuan astronomer Carl Sagan le Francis Drake atena an design arang kachakle aluminium chopol manga an siam bom chuan da tela ani nataka chuan van thengrenga RC in kara botol chunga message in thon danen te khin taila ain me ome chu bom chunga chuan mi hring mi pale mai chelem ziak da telania kan taksa pumrolen zo ngai ro thainan lemziak nunga chuan spacecraft zelan telani boka chu mai ba ka chuan universe kan omnalai takle kan solar system na tho dan te chu lemziaka chuan tilan ani bokani message an thon chuwoi ni na chu kumsa kan zakwa somsari pali khan ania Dr. Frank Drake ka design ni in Puerto Rico muna Arecibo radio telescope panga thon chu ani ve thungani message an thon chu hi Arecibo message tin threat larani kumsa kan zakwa somsari pasari kuman ka chole chuan trong rang somnga panga ba ka khovel chunga thilri rang te chu da telania tlang kangari te trek ri le khopui ri te nen thiri le mihring nui ri te chu da telania chumai ba ka chuan Latin par aspera le astra te chu Morse code mangin arsia te chuan thon chu ania chumai ba ka chuan khovela nam rang ina remoi kan nei rang ri te chu da telania mihring thala ngot po za som poruk da ani in chiar ko pril fi na te mihring DNA structure tele mihring chi thla dan le na lo pian dan chu diagrama zelan ania violin musical note thlenga da ani chung message thon chu zo zai chu thil nung dangom chuan a lo muangem lo muta se engangin nge an lo don sanang ti chu zo na pe mo tak pakhat ani chung thil nung kan zon te chuan lo om nge ni chuan science le technology po mihringai chuan an chung nung hleang ti chu rin da na nia an khol thim na mangin quantum computer te developing an khol zungzam te chuan van thengrang khi alo zam chuak muk mai theini chung science le technology lama an thiam na nei nia kan rin te po chu mihringin kan ma hunata na thiam na kan la nei tu nen te po ate khin thei ome tuna data kan nei ho tanga chu chuan chung extraterrestrial intelligence kan ti te chu hun rei lo te chungin kan zong chuak mai theya ani lo vek point chung ho chuan hringfa ta hi milo zir chiang rang jok mai theini ma se eng wangin nge chung extraterrestrial intelligence ho tang chuan voni thlang hian message fum fe tak kan don thei lo ti hi thilmak takani he a mingatan hian Fermi paradox ti en vo nge physicist Fermi Enrico Manhattan project a tholai America ta na nuclear bomb sim la ya ngai to na chuan civilization fingjok te chuan an mani ti chet vek theina tur thil man ro engemaw an nei theu thina entirnan atomic bomb te hi ma se voni thlanga heng thil lung dang extraterrestrial intelligence te kalak mulo hu chu hringfa tan chuan top na lung che thlak takani ti he Fermi paradox an ngai dan manga an chan le na chuan chung alien kan ti mai te chu an lo om nge ya bek pok an bepop thei nge ya amaro chu min chang le du lo niang emo an lo om nge ya bek po miron be po antuma amaro chu an message chu kan tong ve thei lo aniang ti emo nuclear war awangin an lo chimit vek to po ani mai thei ti hi ni chu ba ka chuan chung thil lung dang alien te chu arsi khoi mo bera ken lom ta se ingwangin nge he khovel he na rong kal lo kan ti chuan he khovel ai an du zong tak kan kol lo ani mai thei ani ti po chu ngai dan pakhat ani ani lo vek point an signal message miron thon chu kan lo thiam lo po ani mai thei ani July ni som panga sang kan zakwa somsari pasari kuma Jerry R. Eman Ohio State University professor nilaile sati project ka volunteer thoklai ni pok azan duty na chuan radio signal danglam tak mai dong lo maya
chu signal chuan second som sari pani chung zat mai oin chu signal pa ngai ai chuan a let som thum zetin chak jok hiala chu signal chu Sagittarius constellation atanga local ani ti po chu an thui suak nge ya ama kan ti hle di chu signal mak tak mai chu mithiam ten hun rai tak chungon zirchian nuwa chuan an ron thon na hmuna vek chuan thon let len tuma amai ro chu an hlo cham thakani ma se aron thon na hmun chu voini thleng hian zirchian rengalani SETI project protocol a chuan chu tiang signal rin hel om tak mai alien horon thon ni nge yan hriat chu mi puima chuan puan chu tu ti ania chumi ni wang chuan SETI project a thok lai set sote ka chuan American Congress a Home Science Committee a chuan tuna tanga kumsom ni vela liam le me chuan hei aya evidence thazok nen kan ron kir leang ati hialani engpo chu ni se he alien zon na hna hi a hlo thlengani chuan thil thange thil chi a thlanang ti chu chan thei ni lo ma se thil pakhat chiang tak chu hringfa tan chuan rabithar kaina pakhat ani don ani